Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai le vek ule ton chum video at chuan Bollywood thriller movie mu'nom danglam tak Freddy ti hi toy kim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilaw nei le ang umyang ha doctor dentist thiam tak ni in a ei zon na te po tluang hle ma se tlangwal zak zum le mani in kil to itak ani awangin me chela ma chuan atlana lem lo hle bial nu tur zongin date te po nei vedum to ma se ala hlotling theiri lawa thazain ankal san zel mai ni heval riang zet hi aming chu Freddy ginwala ni in achian nei chhun chu asatel zong hi ani thlona lem siam achil tak mai ni bokin hun ol anei phut chuan asiam de reng mai chen nau pangte ni lain apa chuan anu ka phlumin ama le ama po chu a in that zui ve ngala heng zong hi Freddy chuan amit nge yin a muvek bukani heiwang hian ani persist chuan enkol chovin ani hi Freddy an lai chen anei chhun ani to bukani chuna dentist na thole zana thlona lem siam zong hi Freddy hun mandan tlang pui chuani mai chen zan khat chu me che pakhat hian ron benolin a ron be chale maya atuk dar thuma cafe in hu puya asom zui na bok Mahse rei tok anga nu po in me chia chu aron kal thei ta reng lo maya ho tuma ain buat sai lai chuan abula chu nula le tlangwal rol te chuan lo nui tutin an lo preng vel mai ani ti asha thiam ve chia lung oi lo ruviau Mahse ti zui vak ngai na ero asha chuang lo thung zana chuan anu te nen in ne na kalin anu te chuan an pia loka me che lo tak kaina si chu be chatura ti in so lo enchar zil chi ania ti in anor lui chota Freddy po in anu te thu chu zomin chu me chia chu vabiak ve ngutan tuma Mahse kaina si pasal rastom churon kalin kaina si chu aron kai son ta dor mai ni athil ton zet chu Freddy a po in za thak titak setin angai to chian paule azakru chem chen atu ka chuan maktak main kaina si chu a klinika ron lang nolin aha siam tir aron tumve ani kaina si chu a felin angai nat om em maya Freddy anu te chu asia chin tho soin musician lar tak ani chin kha a selo play chin ang kha ke pon kangai na lu tu kalom Mahse pasal ka nei ta ka wangin ka chhun zom thei ta lawa ativel Freddy apo in aha chu chata kalo chek sakin atu ka zaiturin anin ti felta a atuk lama po kaina si chu ahun taka ron thleng chatin Freddy a chuan nim hlum a nim tir lain kaina si chu nai taka enin cha ati tak zeta a mangai thu te chu a shil vel tangot chataka azai zo nu in damdoi ei chhun zom turte cho angai wangin Freddy chuan allergy ane na ti azota kaina chuan thlengsil na tui riel a allergy thu chilin damdoi te anin cho fel nu in Freddy chuan thla hole atuma Mahse kaina chuan moi nai takin anar thung chuti lain kaina si ngaizawng ru em to Freddy eroin kaina si mu zui dan tur ngot mai chungai to in atu ka in check up le tura ati nu chuan a file te chu uluk taka zirchiang halin anin omna address baka a contact number thlengin a she theita a hopa in kaina si te in bula chuan dingin a hlim thla tal po in mu in beisigin anin lam chu a thlir reng taringot mai ni kaina si chuak po a chianti ne na anin mu koe wangin a ho ve de uchawa a ho tlaya wanga zanriala eilo an pala chu alo lom lo hle a real drama ada awang le chian akom khotlai mai wang chuan kaina si chu kut a thak chanta pon lama changa lo muru reng tu Freddy po asaphat mai kaina si chu chan tumin an chuak thura Mahse enroll theina dan anei lo baka en thachan achan don si wangin a in beng dai le ta shamani atuk lama po kaina si chu check up turin aron kal talo nge ya Freddy chuan a secretary kal tlanga bia in kanzai cha MT vel enfia turin check up ilangai lom check up turin local ro atia Mahse kaina si chuan a hnial zel boxi
atopa phei chuan Freddie ati ngai na shelo chuan parka reilo te tal in huzwai la alati sham kaina si po in rem ti hlovin reilo te nuwa chuan anin mutange kaina si mai te chu dukvung cher churin Freddie an achan azo chuan amit tuye luang nga zoi zoi mai Freddie chuan athiam ang to ka hnemin ice cream ti ale saka kaina si lung chhezwal pui po areta Freddie chuan chutiang khopa ti shioma ti du da tu apasal kianga ala om reng chan chu shethiam lo viau ma se ponarei tak om theilo kaina si chuan kutwar le adu ti ani lo chuan ina alet le to angai buk si zana po Freddie chuan kaina si chuko le in ani chuan kapasala om hnaya chuwangin zana chuan khongai takin milo kol to lo sham ro ati thlot mai ni reilo te nuwa chuan rastoma chu na thila zin chuakin chu chuan kainas le Freddie te po in mona chance chazok siam sakin anin ngaizawng chu ani ta der mai bial nuwa nei veta ka wangin Freddie po ahlim hle Mahse buaina ero kaina si chu pasal nei lai ni in rastoma nupui alani tlat lai chu ani kaina si chuan Freddie chu thiam taka thu sei pui velin keima puala restaurant nei ve te hi katsak theilu tu Mahse ka pasal hian ka dream zong zong te hi minti chiat sak vekani mai ama hi omlo sele chu nang nen po kan dun thei turania atia ti to lam achil burchi Freddie chuan apasal chu da that sak tiamin chu mi hnuwa in nei turin in rem siam na anei zuitani chuta tang chuan Freddie po in rastoma routine chu uluk taka zirchiangin tuma mulo lai chuan karin asu hlum ta der maile chumi hnu chuan a farmhouse a kar khat vel omin ngai tuana fim tak manga engkim plan vek ani awangin police lampo in restaurant lar tak nei tu rastoma thatu chu an chui chuak theita haulo kar khat vel zen zone atombo hnu in Freddie po ron ki le to in kaina si muturin akal ngala Mahse kaina si chuan bial padang Raymond ti mingpu rastoma restaurant chef na thok me chu alo nei fel dai to ti a chuak le ta si alandana chuan kainas le Raymond te hi hun rei takachang to a in ngaizawng to ni in kaina sin Freddie ya angai zon chan ber kha chu anpa rastoma da bo saktura adu wang le chu mihnu a Raymond ne na a restaurant an ne zui thei bok na na anwa mandun na vek aloni athil mole shat zong zong te chu Freddie chuan pom har sa ati to ve nen kainas chuan thil a thak iti ni vai chuan police ne na kan report ngal chen mai achan chu atir te achanga min en thalai le min zui ru chin lai thalak kha kan nei vek ti shero min nor lui tum angle kadu lawanga rastoma thata kapu le thei chi ania ti in avo zui shep bokani Freddie aril ru chu ake somvek ani berto achunga anthil ti awang chuan phubalak ngei po tumin ruwa manna ani chantani an restaurant chuan kalin intur ngai voi thum acha chu chuan Raymond thin terimin a intura chuan chil chakin musit le ngai nep takin a not chuak zui bokani chuta tang phei chuan kainas le Freddie te chetlavel chu en thlachanin ina an om lo lai a chan fu hnu chuan lut ru in kaina si mai phi na chuan a huat em nia soi thlengsil na tuiril chu thon sakin an eitura te chuan damdoi atel sak boka vonana an man a thalak le message an kol zong zong te chu a delete sak vek boka chu baka an thon angina phone a chuan message a in thon zok nual boka atop nan Raymond car break chu ati chiat sak le bokani arwa man angie yin face wash pol danglam to mang kaina chi chu athak chan ngal Raymond chu damdo ina kalpui ngal turati in kong laka an tlan lai chuan car brake fail wangin accident an tok zui chuta chuan ala tok mai hau lo le ngal atuka chuan an dora chol customerin eitura dai dep amu awangin social media an lar zui na sa hle a thunei tulam chuan an restaurant chu an khar sakari melbuk in an chwa san hlan bokin Freddie chu lut rule in Raymond laptop chu a chhut chil le tarun mai le
a Facebook atang chuan Raymond le kaina si thalak moilo tak chu posin post mu kaina si po asa hle Raymond chuan ati ani lo thu soin heta kan ding dun renga engtin nge post ka siam man bi kang ati boksi chu vele kaina chuan chutiang thil zong zong ti tu chu Freddy ngi ani ringin a in lampanin an kal ngal Freddy po in an local ngei chu lo ring rudai to in ruwa man na engkim alo siam lok saveka alo ngak hlel em zok ani Raymond thin rim chuan ku thla ngal bianin reilo te nuwa Fredian alo ko lok sadiam police te po chu anon thleng zui ve a Mahse kaina si chuan athluak lover zok tumin police ho nena chuan Fredian angai zon chin thule thik na awanga apasal po tha sak thu te chu alo shil dai mai police te chuan fin fiana dilin kaina chuan ol samte a me chwa le mayan tuma Mahse thalak le message zong zong te chu alo in delete vek to si Fredian nu te la chuan I me che soi ve zia nei tum nu nen khan enge in chanchin ni ta zel ti in kaina si chanchin chu ala zot zui reng maya Freddy chuan an in chen to thu shil Mahse anu te chuan aril ru ne tuma beile zel turin ala fui ta ang so le ngala Freddy ho chuan akongka a silai mu lo om ringot chu mu in angai na shelo hle in chung lam la chu nok na me lova nokin tu emo in a om lo hlanin an lo swa samsak chiam ti chu achiang reng mai kaina si te chu be ngalin in message chu kalo mu e ti in an in chunga rul ada thua shil let ve mak kaina si hlaulu tuk chu ina po om ngam to lovin azan lala in hotel lama anin swan chuak ngal hotel atang chuan Freddy a chu ko le ngatin I satela bo ti po ila shinange satel su pi e ngayem antivela chu vele Freddy chuan a satel chu zong ngalin a muzau ta haulo CCTV chu en letin Raymond ten an ru chuak lai chu mutange arel ruana in athin rimazwal le a phubalak thuaya a mor bok vat achak na po azwal pha hle ni a farmhouse en kol tu chubia in ni enge moti chung chol hadam ri turin atia chumi hnu chuan kongsira kuddo chu poisa thamin ama ka zonga police nena in puang turin atile bokani arwa man angye in kuddo po in rastomachil hlumtu car chu amit nge ya ahmu thule a number po ala chin sia thei thu soin Freddy motor number chu police nena asuita a amel ero ruwa surwanga ahmu chian theilo thu soibok lelama kainas le Raymond te po in ti boy reng tu Freddy atsu arang thei ang bera da chat dan ngai to in an ngai to na an seng dun na saviaw mai police ho po Freddy at hu zot fia tura kal ngalin tual thana thlen laya a omna mun an zot ngala rastoma sutu car number lo chin sia tu aron in puanga I motor number hi anitlat mai antibok Mahse Freddy chuan GI haulovin khamizan khan Raymonan ka car min ho sakalom ke chuina ka omti in afin fianan an number atanga aruka a message in thon police nena min report vai chuan inun na in atuarang ti ang rengvel chhote chu a entir ngal makbok a ina Raymond ludrulai footage te chu entir bokin police te po kaina sitaman turin an thok chuak le ngala chumi chungin Freddy chuan hotel atanga an ina le to kaina site chu kolin anma ni manturin police ho an thang mek thu shilin chatakin ngai dam mindil ula engkim kachin fel sak vek thei cheu ka farmhouse a keima chen kom dona local ru atia kaina site po in chu ama da chatna chance chataka ngai ve thovin asom na chu an pom sak chiang hle Freddy a vet chuan suitcase keng tura cha in anni po in ngai chatlo na em nei lem lovin thuoi takin suitcase nen farmhouse suan thlengta Freddy a chuan chataka lodong songin kaina site po in hun rem chang an mu vele a da chat nge chu an latum ve karbok angai ti chatna na ngai dam dil pa in kaina si chuan Freddy a silai phor chwa chu ngalin ka atum tamai
Mahse amua lo om reng lo Raymond chuan ron be ngal chatin Freddie chuan taserin alo be let ve a Raymond at hawang hawa be ve le tu kaina si po chu taser mang vekin alo be le Police te po in CCTV atangin suitcase ne na Raymond le kaina si te chuak lai chu mu in chu chuan tual that tu an ni ti le man lavin an tlan chia ti chu afin fia chiang le ni in an shibokani Farmhouse lama po Freddie chuan ami man te chu phuar hlom ve ve in man lai chuan han phoi don te hian him hlum an mangai hliniem along in an phoi top china eng tiang chi anangi ani kan fin fia don nia ativela kaina si hlau lutuk chuan Raymond arwa man na vekalom ti in Raymond chu amo pu fai ta vek mai khatiang taka alo buai pui le achil chin tual hial atha phana kha ani boka Freddie po in kaina si chunga chuan sia thiam na zau tak ani che kanyang chu anu tum chin selo chu tum sak turin atia min tum sak thei chuan I zalen theyang atibok Mahse kaina si chuan alo thiam tak tak ozong lo mai atirte chang khan tum nei ran apasal tha sak tu turatan Freddie chu alo kher ngal dai to ti chu chian tak emawangin Freddie po in aphuar hlom le ngal an ha chu amalte te ya phoisak tuma intin to in Raymond ha chu a phoisak masa a chu mi hnu chuan arwang chu pona phum photin lainat na le du na pakhat ma nei to lovin kaina si ha po chu a phoisak le tamol mol mai chu mi hnu chuan phum tura pom chuak le in leya achil ma chuan kala mangai reng che sin tia fiam thu tho velin a phum fel hnu chuan an thlan in kara chuan mudua in tifu a in ti mel viau to ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule